tan chauh bung rukna thlavang hau December thla lo ni a aizola chuan mi an thanem kher mai Christmas ra khailamin thingtlang lammi te po an lo lu su su ta sinot palai tur po an lo thleng kim thokhat to a aizol chu atot hle a dor pui phei chu atot chuala nilai ni tlai ani a khwa po athim chul chul to bazar pui hnuai chinga veng kong pui thlen thlak ma stepa chuan nu pakhat hi a fa panau pangkai in man hmo deuh hian a kal thlok hloka thlang lama tang chuan tlangbal pahnih hi an lo chho thunga zurim an nam hmawma kalpo an kal ngil thei meu lova tlangbal pahnih te chuan chu nu chu an tok ding chot maya pakhat zawk chuan se chil deuh tak hian kapi tunge ini mi khwali ni em ti in a zota o ni e kan thlen in po kan la thleng man lo nang ni khotwal mi in ni ang mo ti in chu nu chuan a changa don lom ni aizol tlangwal poisa ngai ngai lo po nei lo hi mole mi khwalin tam lu tuka khola in ti sep sau kalpo kangkal thathei nei nem pakhatin ati lai chuan pakhat zawk chuan a hnam hruia chuan a mana nung lama tang chuan a pot then ta chiam maya chu nu chuan hlau thawng tak hian min thla ro ka tlu don in poi engma kan soi love min thla te ti in a che chula tlangwa zu roi chuan thla an nekin a pot na sa zwal sawa mi khwal nu chu kong sira chuan a tlu ta thruai maya a phur zong zong po chu a bu veka mitui tlapar chung chuan a phur chu a ruta a fa pa no pang hruai chuan thlabar takin anu chu a kwa a tap kau kawa tlangwal pahnih te chuan muang chang hian an chho sana chuti lai tak chuan tlangbal pakhat college kal tur ni om tak hi lekhabu pakhat lek keng hian a lo kala a man hmu awangin chu mi te nu fa chu a han kal bel thuaka ma se angai a that lo wangin a let le a naupang chuan hlau hmel deuh hian anu chu a kwa ngit sawa anu po chuan a hlau hmel hle a tlangwal chuan kapi engti chiange ni to swalin to kem ni dam thlap hian a han ti a chu nu chuan ngun takin a han ena mi khwal kan ni wang maya hetiang em ma min han ti hi chu amit tui lo nam chiam ma alunga chia a soi zum thei lo college kal tlangwal chu akun hniama tu te nge ti cheu eng ti nge an ti cheu mama trap to su eng din chiange an han ti cheu han soi te u ati a khilaya tlangwal pahnih khian mi khwalin ni em kholai in ti tot ti in kanam hruia an mana min phi tluringot ani aizol tlangwal hanten omzia hi khilaya tlangwal pahnih te khian mo su tianga ti cheu mizau dik tak an ni mia lawang diklo taka mizau nu han soi sa a thlabar taka han siam tu chu keiman kan han bitumange ti pa chuan a pan chawa an ni chuan ting chung hian an lo thlir renga a tong te po chu an hri phaveka nang ni hi em ni helaya mi khwal nu lo soi sa a lo the thluringot tu hi a han ti a nanga in rol na tu ra om lo ve zonga tu tenge kan ni hi helo ani ange kal kyang bat lai ta na chazo kang thingtlang pitar pakhat thlawang ka have ron ti tu chu tu ani ini a barma mi nge ini thingtlang lammi deu so deu hian pakhat zawk chuan lo ti a mizoram thingtlang mi dik tak kani mizau dik tak in ni ve ngai chuan mani mizau puite poi soi hlei lo mai chia le ngal hetianga han soi sak hi kei chuan ka ngai thiam thei bo lo ati ve tangata thingtlang tlangwal a nang thingtlang khote tlangwal kha aizo la eron in hlo faim ni in hlona iduni le soi chala kan bar manula ompui nen son in photo vel khopang barma mi le thingtlang mi mu sitin min mu sit su mani nampui te mu sit ching ei ruk wanga thinlung suak pu
ทิ้งกลางมีเดเละเรไทเตจันเบาหุยสักจิงมีเรไทที่สินาอินซูบัวเฮาฮีกันทะเทมเรดอนโตเหล่าเจ้ามีเรไทเต้นกันลุดนัชยากันชันฮารากันจันคอมเทียมหุนาชวนกันจันไอมินไอรูกสักจิงเฮาฮีกันอินทลนเสียกโตละวังารำมังไงเหล่าเละมังไงตู้สวกเฮาไอรูกมังทเลียนสัตยาเฮาฮิจูลาวินอินละเมงพารุนอุนังอินละดังสุบสุปังติชิระอูกันนี่นะเชริงจุดยังมินหันซ้ำคุมข้างลานจุเลกันเมงพารุนเงเมงพารุนเหล่ากันดังสุบเงดังสุบเหล่าจูตัวน่าเฮียนยันฟิอังเมียงนังมีเรไทลูบอกสัตเลอินจุดยังมินหันซ้ำคุมข้างลานจุเลตีปะจวนประคัดโจกจวนมายจวนเน็กช่วยมายจวนนาระจวนทีอรุณล่วงจอยสวยเฮตียงคนลายอินเดียบอยชัวชะลาวมุนชนะอิสวยฝรั่งอูจวนอจิตาจูรำน้อยอินเบียงอิตินานิโมกัลตะเจทิ้งกลางวาลุมมอลเฮียนขบุยนิ่งของอลาเชโตกลาวาจิวตีรังไงนี่ฮีกันหันสวยสลุมโลเตียงเซมีเฮาสฟ้ากันตั้งไงละเวเหล่าเลี้ยบอยสักตัวอีเหล่าเชียโตชินนานตีปะจวนสวนโอมาประคัดโจกสวนชามาอาหารเนกเวลีอาสวนจวดเทลบเมียอันบุลโลกามีความนูฟาเตจวนนั้นเราคลีริงอันคูร์สวยสวยสวนจวดตกสันโดระทิ้งริมเซตไม่จวนนั้นเมลตะไคเมียอาทิ้งริมมิดเมงซูอาวามเฮียนวามฮัมเมียนี่อินติบไว้ให้ชากติลเวกติปอยน์ไว้นิดลงกุดมิดลากาเชียเทียมฮาร์ซากติงอดไหมนี่นั่นแหละดินมุนินอวาวจาไม่ตัวรักไม่เจทินลุงฮิจงกับผู้เลี้ยมลวนียกระดิกหน้าเละเจ้ารำตาลฮิจวนตัวเละเองฮีกะลาวชันเหล่าไว้ขัดโปกุดลากมินตุ่มเละจวนนินเชียอังอธิตเชียวเมียสุรุยหลังวัดประคัดโจกจวนจุดยังที่จวนมินละวาวข้างล่างกตีปะจวนหันเนกเละเฮียตุมาชวนกุดจูเลวินนักขบียชวนลบตะบุรุมยาอาจังทัลเฮียนอัตลุตัทระประคัดโจกชวนรอนเนกเวลีอามาเสียกุตาอลาวมันสกาอาเฮร์ทุตบเมียอันชีพสมาอามันเวอาอันลูจูนัจิตไม่เฮียนอินเตาตีร์สกาอันซัลตะไรเรียจุดที่ไล่ตักชวนพุลิสดิวติรักขัดที่อันเล่าหลังตะชดาหลังวัลเหล่าดิ้งเร่งเลยอัมบุลาหลังวัลปัดนีลมเร่งแต่ส่วนหัวอันเล่าตลานะส่วนจูอันรอนดินหัวงาละอันเฮาตุปาเบียร์ส่วนเฮงมีแต่ฮีคอยมนีตีอินาโซตาส่วนโอมินคอยมาสักวางินก็คอยเวนี่อติอาตุเงอินีอิมิงเองเฮงมีแต่ฮีเชียโซกันนี่ละรำสวนกันนี่เฮมีแต่ฮีก็เชียจงโปอันนี้เราอันนี้เลยเองนินตีบอยนัชันเร่งคุลายามีความนู่นเลยอาฟาคูอันเราสวยสริงวตาทิลอมดานกับบัจโจตามินเราเนกริงวตากัดเนกเวนี่คุลายามีความนู่นโมตัวมาอันว่าซีเราเวบุลิสเฮาตุไปนัดตีไล่จวนมีความนู่นฟาติจูอันเรากัลเบาได้ตัวจุดไล่จวน police ประคัดจวนเลยมุเรงหลังวัลจะจูเมนินหันนะให้จูกันMLA ฟ้าอันนี้เร่งไหมอาปากหันชิลังโฟนินตีปะจวนกัลงาลัง police เฮาตุปะจวนตุงอินิขาคอยเวงมีอินิMLA ฟ้าเตหันสวยสังคำจูอีวหันหวยเส้นอมเวอติเลคุระละรำสวนกันนี่ชิงเวงเฮียนมีอินหน่วยลอยอินกับอมาไอโซกุเลชBAกับซิร์เมกสวนติเลpolice ประคัดสวน BA ซิร์ไลโปนีลากันมิเลียนฟาเตหันคอยงำซูอีวหันโกช่องอมเวตีปะสวนมายสวนเบงจะช่วยไหมสวนทินริมเคร์ไหมนัง policeทุไลลาทุดิกฟินฟิอาตูรินทุบุลบาลโปเชอุกลวินกุดมินคากโมอินาโตดาน
chuan na ti lai chuan police ho tu pa ber chuan ikudaram lutuk khatiang khan lo ri to su ti in ron khak ta boka chuan chu angoi ta daya tlangwal pani mureng te chu an ron che chial chiala an hara an ron jing chuak ta a ramloma MLA fa pa zok chuan hemi hi amni gunmin thak tu kha khoi nge kan thil tlang te ang ti pa chuan a chem ti pai chu a phora ma se police ho chuan an lo dom bet vata enge ni inin ti boina chan ber police ho tu pa chuan a han ti a minron chawa minron khoi ringot ani ramloma chuan a ti a chuan a thung chuan nu pakhat mi khwal le ngal a hnam hruya manin nan lo the thluringota ka han zot fia kha min lo khoi ringota ka khoi ve chawani a ti a nun sanga ramloma thian pa chuan mi nu pakhat nangman pong swali tuma kan phok chia kan han zil haudon chia min khoi ta phut tani kha alo ti thunga chuti lai chuan lal liana ramloma pa le ro chang liana nun sanga pa te chu ka rin nan lo tlan thleng der to a hai thilom zia engkin mo hai lo male sanga anni a hai hi tu mo kan fa te soi se tu tlangwalin ti chu mo kan nau te hi chu kan han hruayanga hemi hi chu thana lama kalpui ulangin a case le a chungchang thu chu kan ron ngai to mayang an ti thur thura chuan kaya shat vedan chuan hetiang hi chu police ten thu an chiananga magistrate te rel le ngai to tur ani a MLA chu legislator ani a judicial a enroll tur ani ka hringai lo ati ve me a rau changlian a chuan MLA khatiang in za lo takin e chang tur ani lo an lal zia le thil ti thei zia hi isi lo ani hi ngai dam dil ta ka ronga chu tiang te a I han ti chu le ila she khopang ti in a lo kam khat ve a MLA ka za lo ani lova an poimo zia po ka she ve in kai sia eng angalal po ni se dan hi chu mitinin kan so ma chola apoimo le lalapiang hian dan hi chu zom pasatur ani lom ni chuan ti ve chala ramloma le nun sang te chu karin nan phur honga chuan a ero chu thana lama an chom sauta a police station OC chuan a chanchin le thilom dan chu a han hriat chuan a khongai le a aking pui te se dan le thil ti thei sia angai to in meidon thlak le in na she box hi a dikta ka thil han ti thaya chanpui thei se ka cha kon mai chuana ma se rin a in hetiang thila hian ti thei hi kan nei tle mang tin ram shrai tu chen khat hi chu an felin nan tha a mire thei le noi hnung zok te leina tu le thudik ngai na mi te po an ni loma chiani thatni a po tluk lo rim nam an ni nol loma ma se tu na mi kher hi chu a shau shang na in le khathiam vak big lo ani boka a in lek riau maya thil a khir deuh mai thei ma se pathianin thudik chu a hria a lau thong lu lem su ti in a nema atu ka chuan chanchin buwa chuana an man thu le lok apa da ani thu chu a lo lang ta a aizo college zirlai shrai tu ten an hriat vele anin pun khoma police station a chuan kal ngalin chuana chu an va mu ngala chuanan thil omda zong lo shila an thin rim pui hle maya lung oi lo na entir nan kong zo an tum ta a borsa pin chu alo hriat chuan zirlai shrai tu te chu a kova thu boy kal lai ani a in soi ang ani chuan chu a chwa le mai a bai sei thu hrilin kong chu zo lo turin a nge na kong chu an zo ta em lo